movie in tran na chuan tleirol kumsom pangami Stacy lo langin a thianu Linda nen pizza dora an thokani chuti lai chuan tlangwal kumsom ni parukmi tape recorder dora thok ron hi alo kala Stacy te thian dun chu an lai hle mai Linda chuan Stacy hna chuan lowadong song turin a hrila ti chuan Stacy chu avakalta ani Ronan a kumzat alo zo chuan Stacy chuan kumsom pakwa ani thuin alo changa Ron chuan a phone number a zo zui le ta ani chuti lai chuan Stacy u bread ero chu hamburger dora abial nu li sanin an thok ve bok tlai khat chu bread chuan surfing thiam spikoli le a thian te chu alo chiao awa an ni thian thum chuan an ron lu don chuan an kor an phel vek bok bread chuan kongka dar thalanga an thil tar chu kokin an kor havek tur chuan alo hrila an ni thian ho hi chu lo uang thang an lo ni ve bok nen thil tar chu an thira nui war chung chuan an thom hno chu anin hale ta ani bread chuan nui chung chuan in over thei e mai an ti zui zata atu ka chuan Stacy po chu zirtir tu thar Mr. Hena history class a thu ve a zirtir tu hen chu a strict hle mai le ngal pu henan zirtir na a pek lai chuan spikoli chu aron tlaya ani hi pol thum ani lai atanga rui thei thil ti tran to ani nge spikoli chuan atlaya wanga ngaidam adil hnu chuan Mr. Hen chuan a registration card chu a po thler sakta a spikoli thinrimin zamo rongkaya atong khuma wangin Mr. Hen chuan office lama kal turin atita ani ale khapo thler sak a charlai chuan aron zil le a biology class a chuan zirlai zak zum le tlo ve tak mai mark chuan avoi khatnan Stacy chu aron mu ve a mark chuan ngai zong ril review ma se in ngai zon na boruak ero hlatak alani zana chuan a thian pa mike te na an valenga ani hi tlangwal tong du ve tak mai le nulabula phei chuan za hrimap lo hi ani a chu wangin mark po hian nulabem dan tur awazo don ani Mike chuan nulami ziale anril ru hne dan te alo hrila mark hian a chhor tangkai ngem ti chu kan lare chho zelang chu ti lai chuan Stacy chu anu in alo mutira ma se anu chu anu lok chuan Stacy chu ron thole in tukvera tangin a chuak ruwa ron chuan karin a ron lama khelmola kalin chuta tang chuan Stacy po a virgin lo ve ani tute mong dewin mun kil khorle birua anin mahal ve ti na ani chu atu ka chuan Stacy chuan Linda hne na zanlama athil ton chu hrilin avoi khatna ni awanga anat deuh thu chu asaya Linda la chuan anat theilo thlenga chhunjom turin thorona lo pe ve bok an hmelen a in an ti ti apo project mai spikoli chu dan pa ngai ang bokin atlai le a zirtir tu in atlai chana zo chuan ahuna athin man lo wangni lo changa zirtir tu in engwangin nge ni tin atlai big ziati alo zo bel na la chu a shet big lo thuin lo chang le mai boka an zirtir tu po a beidong ve thlo dani a mel hanen mai hi chuan mi pa ngai tak ani ve tho sia chuta spikoli chana chu a class nei hun chung zonga zirlai te mu thei turin green board a chuan a ziakta di chuan a zirlai puite ma chuan hei hi spikoli athu soiro pui ber ani ti chuan a soya spikoli la chuan a thralom alo ti vele mai boka hemi hring hi chu han huat lui po a har nge yang Linda chuan Stacy chu ron nen anin mu khata wangin amut off deuh tatin a hria chu wang chuan Stacy hne na chuan lungai mai lo turle ron chu reilo te ta na thachi ani thule rei tak in lai china nei pui chi ani lo thuin alo hnema chumi hnu chuan maka khan ron panin in thlashung taka phone number ron dilin len chua puya aron som ngala Stacy in alo rem ti hnu chuan phur takin mai kabula avakalta ani nikhat chu customer pakhat hian bretan hena chuan athil lei to thleng le aron dila
customer chuan thinrim takin bread chu an khum hnuah bread chuan tong kam bol hlo taka alo chan let awangin a hna atang chuan an ban tir ta ani hnem tu amamo lai takin a bial nu la chuan anin lai china ti top adu thu alo hril le ngala alung oi lo kher mai chuti lai chuan mak po chuan adu thu sam nu la chu aril ru hne tumin a thei patopin alo be ve bok anin date po akal tuang hle mai mak po a hlim ril ru veu to ani ma se a wallet a pai thei ngil ti a hriat meu chuan mang ang le ril ru buai takin a thian pa mike hne na chuan a buaina awa hrila mike po chuan thian hlut na ron lan tirin wallet peturin ron kalta a ma se an dokan bula ron kal chilin a ron pe ka wang chuan Stacy po chuan a hrethiam ve ta vek ani chumi hnu chuan Stacy chuan an ina lenga som ngalin a room an lut dun ta a Stacy in chat zia adu ve dewani ti alan tirawang chuan anin mu ve ta ani akor hnunga phel tirte chuan azam chelhem maya anin kis le hnu chuan mak chu omrei lovin a chuak le ta dei mai ani hetiang konga chuan val varjin zong kan tha la khorani don hi Stacy lungoi zan lo chuan Linda hne na wa soin ani la chuan midang zong le mai turin thoron alo pe a kan speak koli lak tlak lo ero khachu Richmond football star Charlie somlo hlanin Charlie sanau nen akar chu len chuanan an lo manga speak koli zok chuan khalin motor khal thiam tak chu ani lo ti alang reng mai ma se motor tam tak kara te chuan an tlan deuh fuwa fuwa ti chuan rin lok ang nge in kar chu a chet sual pui ta nge nge ani atu ka chuan Lincoln school ho sul nu ti hriat reng reng hian Charlie a kar chu an lo suwa samna sa hle ti a hriat theya Charlie an a hriat ve meu chuan a thin rim ngei mai Lincoln school laka phubala ngei adua a thin rim na chu football match sa langin Richmond chuan Lincoln chu an hne ta ani Mike chuan a thian patan chuan tran la thar le in Stacy te na chuan a kalpuya Stacy chu Linda nen lo omin Chicago lama a belpa do ka chanchin an lo soidun meka Mark te thian dun ne na tuya an chen lai chuan bread ron ho in an ha thona lama amuta fu vak lo wang chuan biak anuam vak lo ani ma se Stacy le a thian te chu ron mu in Linda chu angai na zong tak ani ta a ti chuan bread chu bedroom a lutin a hol fung sum ron chungin a kut chu avai zot zota Linda chu asong to phata ani ma se chu tianga lo boilai tak chuan be se lo tak main Linda chuan bedroom kong khar chu aron hong ta thut maya athil ti chu aron huta ani Stacy la chuan ama du em tu Mark ai chuan a puarak Mike chu adu zok tatlat maya Mike chu adu ani ti tilangin an ina lenga chuna somta ani Stacy chuan Mike chu thlem thluin an pahnih chuan anin kilta a Mike a kilna chu te chelutuk lo ma se azo ma ema wang chuan Stacy chu alung oi lo hle mai Mike chuan in thiam lo mel taka ake kor ha sok sokin a chuak ta dei mai ani nirei vak lo hnuwa Stacy chuan Mike hne na chuan nawa pai thu chu a soi tamaya an soidun hnuwa nau ti tlaka a sen so chu in tum sem turin anin rem ta ani Stacy chu clinic a chuan akal ta a ma se Mike chu mu tu reng reng om lo avakol po chuan chana dong lo wa Mike chuan in thir fi hlim san atum ti a chiang ta hle mai Stacy chuan ti ngai na dang a hriat tak lo wangin a thian te nen in mutur anga in soin bread chu a in hruai tir taringota bread chuan Stacy in en tir na hmuna alut lai chu awa muta a pon lama chuan lo nga ken aron chuale nu chuan a u chu engkim a hril ve ta ani bread chuan an nu le pa te hne na je pui chu alo in tiam ta a Stacy in Mike anena anin kar thu awa hril chuan Linda chu alo thin rim hle a Mike a kara chuan thu za mo alo ziak ranga
skula va thlen chuan alokara chuan alo ziak le a meiche hola chuan an nui tet tet mai bok Linda I thil ti ani a ring hal mai a mai ka chung changa thu thang chu mak po chuan alo hre ve ta a local room a chuan mic chu a chhuat chhal ta ani mani thian te rul ko lo jen sak chu a thin rim deuh ani mic la chuan a hma de tanga an ni to thu soin mak hne na soi chu a hre thu le tuna chuan anin then to thu alo hril chuan in hnial thin rimin in sualan tum tam maya zirtir tu lo kalin aron threl man ta hlo ani prom nai ta chuan zirlai ho te po phur takin an kal khoma mic chuan mak chu ron panin ngai dam aron dila mic po chuan lo ngai damin anin kom le ta ani speak oli ve thung kha chu prom zana tak chuan zirtir tu puhenan an ina ron tloin speak oli chu history aron zirtira awan nei dang dai le khop mai zirtir tu ina class aron nei pui hmia chu speak oli chuan fela hlo thu a soi chuan zirtir tu chuan a pass ngei arin thu alo hrilani chumi hnu chuan party na kal ngala ben ho zinga chuan azai ve a chu atan chuan thil chin chetlak takani nikha chu Stacy chuan ral khata tangin mak chu va hmoin avakowa Stacy chuan athalak lo pe in nipui chalaya ron som thin turin alo hrila chuta dokan bo khumin mak chu aron kisa mak chu alom ngei mai bread po chu MIT mark a alo thok to a tlai khat chu speakoli kha ron kalin bread chuan speakoli chu na zong ve turin alo hrila speakoli chuan surfing na tur tui phone le nom chem na bak ama mo lo thuin alo changa bathroom a alu lain dora chuan silai keng hian dor rok tumin bread chu alo vowa chuti lai tak chuan speakoli chu bathroom atanga ron chuaken miswalpa hoi boy lai tak chu bread chuan coffee chuan so chuan miswalpa maya chuan awa thea asilai chu saken miswalpa chu atin ta ani kumalo veile hnu chuan bread chu MIT marta chuan manager a kai sanga speakoli po chuan brok sil tuitla chan chuaken ma se a poisa don chu a birthday ya Van Helen zaitura asomna sen sowa amang file vek thawani Linda po kha Riverside College kalin an professor pakhat ne nan cheng duna Mark le Stacy te ro in kop chauzelin Mark ero Stacy laka thlen chin ala ngai reng thung Mike chuan Ozzy concert ticket bleka a hral chu ani hnuin 7-11 a na thoka zirtir tu hena answer paper en chuan azirlai te chu an ruita vek emo ati hial thungani he movie hi Cameron Crowe le khabu atanga siamani a high school nun phung hriat nan kumtluanin skula anin ziak lut ve a chuta a hmu le hriat le khabu a chua chu film a siamani ta ani character hrang te hi zirlai then khat nun man dan ani a achang tu pa big po anom lova atak taka be chan ani awangin plot po an nei lo ani